Aizawl Thim Presbytery Inkhawm Pui Palai Local Tourism Zongte Information Publicity and Documentation chuan chi bai kan buk zewa tununa hian kong chungchang kha report kan benga kan film zoi anga nge film pu ngai na lai turte kan tilanga nga tin dai dan tu te po mi thiam chu kan ni lawa amar chu motor còn keng tur te ni long wangin chunga chuan film pu ngai na lai turte kan tilang don ni chu pot kan siam tu ya amar chu azong ero kan tilang don lawa he tianga khua that zel ani chuan adiak lo turang ai tai la helai kong takhi cholama hian kong adiak chuan enge helai aten asli vezem ta helai chawa hian gial liana la ka fuame helai hian chaw amta kita kwal ombok ta hi helai mun takhi not lungleng pel atanga kilometer khat tin lo ani helai hi khua a that pon a chet pon helai hi ru zau ani thina chuan a kong lai taka hian kal lovin tlem a sir deuh hleka hian kan kalanga kan chu motor ground clearance niam tan chuan a rut ve thei awangin khua that ero chuan a hno te pokan hno man mai thea maro chu helai hi tlemin kwar thuk om ve deuh wangin ground clearance kha kan ngai poimo don nia chuan kallama la ka nia kan hre thiam lo mai thea holama tanga la chu nilang chuan hre thiam fu mai the mor dikham film khun ngai na lai tur chu video tang khan kan hre thiam awm me kan la zel don nia
helai hi a ber chip chepa cholama holam temela holam kal tur tan chuan law me lawa chunglam pangte hian a nal ve re u tuka kini ya kal thang tan chuan kan bai hat mai a ma se lo la kal thang ngai lo kan mani chu heng lai hian ruwa su chuan anal ani ti ka dan khian anal khatana emi anal hi phim kur angai de mai te helai bi gai chuan helai hi ka sarom na lai bia chu kan chin sia mai do nia helai hi samtlang lu don ka ni kong hnuai a hian a kal thei lowa kong chunga hian kal tur ani ho lampang pon kal lampang pon kong chung lama kal tur ani a kong hnuai lama kal lo tur ani hei samtlang kong chung kan phainan kha ni a hei kong hnuai lam hi chu kong hlui kha ni a tuan chuan tlan ngam hri lowa kal lama po samtlang veng pui kong chung lama kan kalanga ho lampang po hani ding lama hian kan kal don ya samtlang kan an pel chhotan don anga samtlang le limen kar hi tlema kongkwal thuk deuh om nuala wangin chu kan an film le zoi don ni helai samtlang veng thar thlen chho don kha ni tuna motor kan kal kan huang khan helai tlem khwar we de wangin he tilam tingen yang he tilam chaklama hen kan ne kanga alai takai chona khorna sata wang tu bokhan ka anin ru deuh thuaka he jilam chaklam kan hel deuh don nia hi samtlang veng thar thlen chho don kha nia tilam hi veng pui kha ni e
oh tuna hian lim en central workshop kha kan pelon chi azan lam pang hi kong kha a thei chin jing kalon tilang do na chu tenga chia ni lowa palai rongkal turte kong chu tenga chia ni lowa hupur omani hau lowa amaro chu motor dim te kanom theya chunga film khurtil thuwa chuan ti in kalon tilang le don ni Quên cả đô nó tiếng ấy anh ôm lùi lên mi chưa cho nên cả đô nha họ ít lại tiền rồi
tiền sắm tăng cắn lụt chứ cái này chú ní thì này rồi na vangin nghe cắn lán par thấy asan chú con cắn bài hát đều to vangin mà chú con là bài hát lâu thế cả tắm dọc khăn này đó là vanginนี่จะการตลาดปาร์นาแต่พวกกันเนี่ยเบรกหันเมียหันนาลพุทเลี้ยงทุดเทียดินหัวแต่กันดิ้งกันอีกค่ะไอ้เนี่ยสิวเสตาอินตาสลัดช่างเองอามารู้จักว่าอาชัดเฉาจวนจุดเตียงจูนี่โดนจงแล้วอ่ะว่าชัดเอรอจวนลองมองเดียวตัวง่ายตีละมารู้จักกันขั้วเฮียนจิอมละมาปั่นละว่าอาสูรเซลเทนอีจวนนี่คงจวดแยกเดียวตอนนี้ดีกันจะโดนเฮลัยตะกี้ฟิล์มปุ๊บอ่างายเฮลัยมอเตอร์ยำขันยำตามจวนฟิล์มปุ๊บอ่างายทุกที่เราทำพอให้เขาไม่ไล่ควาถูกเดียวเล็กอะจะโดนเนี่ยข้ามไปปลายเราก็ตัวเตะให้สามตลางอันนี้ให้มีสามตลางกงหัวห้างกัลเทต่อแล้วว่ากงจงอายันกัลตัวละนี่เวลามายันกัลต่อตัวละนี่กงหัวลำก็จูแค่มาเลยขีดเดียวมาวางเงินกงจงละมาแข่งตัวก่อนลำมีลำปันจวนเวลามาบางกาลตัวละนี่จูที่สามกลางอันนี้สามกลางเพรสมิเรียเพียกินข้าวรูดเสาเจ็บตอนนี้ลูกแรงวันปาสตอร์เปียซิงาก่อทันประคัดสามตั้งก่อทันเปียกินสามตั้งเป็นอัตรังเฮียนกันนั้นที่เล่สวยๆงะกองเชลัยตัวเดียวจินเทปกันเสียเต็มเต็มตัวรินอามาสุดดวงเงินก็ไล่ที่เองตกแล้ววะเรียบร้อยเนี่ยไล่มันที่ส
stone crusher om na lai ni a helai hi ruwa sur chuan a diak ve khop mai a tuna poi hian ke ni chu kan soitong khan kan tlan thanga nge kong han a break han medan turang chi te kan thiam e tin an lovina kal dan tur te kan lo thiam to ti dan mai tu poi nal viawa mar chu helai vel hi ruwa sur chuan anal koi ve thina two wheeler kal tur te tan kan hre tir ta sila tin four wheel te po ni thawa four wheeler kal tur tan po fin kur chu a thakopin ka hria ti kan soi du ni chu thuốc à oh ni kal thang tan chuan chia kan ti lem lo wa amar chu lo la kal tur te kal ngai lo top chu kan nom lo ka ma se kal khan te tan chuan two wheeler hian nal ani ro atlak lek chon hei kan ma te pa scooty le bike an kala